ram tu klanili inrin ni ani a khovel thu thar dang puan kan han tum zet na a indona lam chanchin thar a zela khochak palian Russia le khovel sarkar lian le hausarwal in norton na hi apui chhotel tela tran hun siam tha in anin le thal thial ani ber mai khovel mabak an kuta a ti ila kan soi sual lawang khovel mi puin an thlir thupa hei wang hian puan chun zom lo thei ani lo kan puan thui tak tak ma in thulang sar tlem zong han puang ma sa ila CIA Director William Burns chuan Intelligence Agency te report aron puanga tharukural ma in indona lian jok in beina lian tham tak a thleng don ni in a soi Ukraine in khothlang lam indona teng le armor vehicle an don tak tak ma a indona amason na lian tak nei tum Russia chuan mar chak lam indona ma an son zela thlatam tak chung Russia ina be chun zom zel to thlatam tak chung Russia ina lo be to bakmut chim le mar lama Russia chuan ma an son zel ni in Al Jazeera chuan a puang Russia sipai te chuan chim le mar lama tangin bakmut hi hual turin an nek meka an nor meka sipai tam jok nen bakmut lak tumin an nor meka ni Russia Foreign Minister Sergei Lavrov chuan Russia sipai te chuan khothlang hawin Kiev tana ral thuam kap thui thei jok thon an tum chu na jokin a chang le don ani ati Ukraine sipai te chu ramri atanga hla zoka nor chhuah tumin safe buffer zone siam an tum don tia soibok Ukraine ral thuam thar hian Russia atol kir tir don ole Ukraine tana ral thuam thar ron thleng tur chungchang kan puang de umal mala kan puang lo theilo a chan chu indo mek na boruak vol tu turani wangani ral thuam thar rocket kap thui thei jok hian enge ngong anei don khria ta chak riau United States chuan Ukraine ral thuam kap thui thei jok thona tuma wangin President Volodymyr Zelensky an kum khat don lai Russia ne na anin be na aral matong hnunglam Russia ram thuk jok an be thei don tak thu soi tuna chuan Russia sipai te hi anin siam remangai to don hle ani lo chuan chet na rap thlak tak thleng thei tur an ma chon don ani ti in Zelensky chuan a soi ral thuam thar ground launch small diameter bomb GLSDB hi Ukraine chuan ma an son pui ngei rin ani a US in amma a alo pek to high mobility artillery rocket system HIMARS atanga rocket an ka chhuah let ni zeta thui heral thuam thar hian a kap thei don ani GLSDB hian kilometer za somnga pakhat amela zong chuan mel somkwa pali a thui a kap phaka Ukraine Russia supply line zong an ram mar chak lama zong te chu an kap thleng thei vek don ni in an ngai chu wangin Russia hian a facility te ason hlat rum rin ani air defense system ringot ta ven chu aris asan ema wangin ral thuam stock le supply line te po an son hlat ngei rin ani chu ba ka Russia ram op Crimea po Ukraine hian aram chhunga tangin an kap phak to don bok hei wangin an facility an son hlat chuan an operational na satakin ati buai rin ani Ukraine Defense Minister Louis Andriy Zagorodnik chuan hei hian Russia be na chuna satakin ati khotlai thei don ati HIMARS Ukraine in an don tira thil thleng mek na satakin ngong ang bok khan heng rocket kap thui thei jok te hian indona na satakin ngong anei dona Russian force te chet na ati sukuk hle don ani ati GLSDB hi GPS guided glide bomb ani a command center atanga target thlen har satak te ka theina turani SAAB AB le Boeing company te tho hona atanga siam ani a GBU-39 small diameter bomb SDB le M26 rocket motor manga thlun zomani bok supply line tana hlo takani don US in June thla a HIMARS launcher athon masak ber khan rocket kem somsari pasari athui kap theya supply tela a zia chu HIMARS hian rocket chi rang kap chuak theya Ukraine tana HIMARS man tura rocket an pek khan KM somsari pasari akap phak ti nani
hei hi Ukraine sipai te tan chuan mason na lian takani nga la Russia ral thuam da na mun le supply kong te na sa takin an kap chia ani Ukraine hian glide bomb thar US in supply atum an nei huna chuan Russia chuan a supply te uluk zoka air defense thuatam zok nena an ve na ngai dona ani lo chuan Ukraine atanga hla zoka an sona ngai don ni in sipai lam mithiam te chuan an soi Ukraine military analyst Alexander Mushenko chuan tundin hmuna hian kilometer somriat aya hla Russia sipai hmun kan kap thleng thei lovani ati Russia ram ri thlengin practically in kan thleng thei ani chuan emo Russia in an lua to Crimea kan kap thleng thei ani chuan hei hian Russia sipai te chakna le theina ati hniam nge yang ati apoimo berchu Ukraine hian Berdyansk le Melitopol kal tlangin Crimea pan na khomwal kong pui Russia in an lua to na hmunte chu rocket thar hian adeng fu thei don to a chuan Russia supply truck te chu October thla a be pui thlak na awanga chiat na na sa taktok Crimean Bridge sa anda kir le angai don ani Mushenko chuan Russia hian Crimea hi sipai hmun pui lian taka an hmanga chuta tang chuan chim lama Russia man ruwa ral thuam le chak khai an thon thin ani ati kem za somnga athui ka phak kan nei chuan Russia supply kong chu kan be thleng thei dona Crimea ne na an logistical connection kan ti boi thei to ang ati heti lai hian Ukraine ta na teng thon tura malana saber tu Poland chuan kan hriat angin Leopard 2 som pahnih le Soviet teng somruk thon an tuma Norway point tamvak lo thon an tum hnuwa German atangin Leopard 2 teng somnga palian order le don Norway chuan a sipai te tan German siam Leopard 2 teng thar somnga pali Munich Cross Maffei Wegman company atangin an order don ni in Prime Minister chuan soi Russia ne na ramri nei Norway chuan teng label theina an option an nei don tia soya store chuan hei hian German ne na kanin zomna ati chak zualang ati NATO member Nordic nation hian sipai thil lei thar kalpui mek zinga German siam Leopard 2 A7 teng emo akhing pui Korean siam K2 Black Panther emo Hyundai Rotem siam emo chu order turin an buk ton vel mek ni in a soi 20% Ukraine ram offer Indona hian in puton na te propaganda le thil tam taka leng kwal vel thina tuna po Biden an Ukraine ram Russia in an luam mek Ukraine ram za som ni vel ni phak chu Russia hian chang mai se Indona top san se ti in arukin rotna peace deal siam ni in thu vor darani a hei hi thu di ka ni e kan tingam bik lova plema zong han soi ta ila Nimin Khan Nui Zui Char Jaitung NNG report chuan President Joe Biden hian January thalai hol khan CIA ho tu William Burns chu Moscow a secret mission in atira chumi hnuwa ki fa atir le ni in an soi White House CIA le Kremlin te chuan US in ramna siam tura rotna kalpui mek zinga Ukraine ramza asom ni chu Russia hne na hlan mai tura rotna po atela Mase hei hi Russia le Ukraine chuan an hnol ni in a soi Foreign policy thupong tu German lawmaker pahnih nena tlang thang lawa an in biak na pakhat chu ro re lai pola tanga local pakhat chu eptulama tanga local ni in chung mi te chuan William Burns hian remna siam turin di la chhop chuak ni in an soya chuta chuan Russia chuan Ukraine ramza asom ni achel lai chu achel chhun zomanga indawa top senang ti ani US lam chuan an phal hle thunga NGG report hi adiklova CIA point chutiang bok chuan adiklo zia soidon ni in White House National Security Council deputy spokesman Sean David chuan Newsweek a hril annuwa CIA official pakhat chuan US outlet hna William Burns chu arukin Moscow a zinti le White House IOA remna siam tura rotna siam chungchang report te chu thudik tok lawani ante Friday Khan Kremlin Press Secretary Dmitry Peskov point he report hi alo hnola thudik lawani thuwa sei ve bok Washington Post chuan ma in William Burns sian teng pek tur puan ani ma khan arukin ki fatlo ni in lo puang to boka
Ukraine President Volodymyr Zelensky ne na khun khan takin hilsoidun na an nei ni in Washington Post hian a puang ani. German politician panhiten NGG an hrildan chuan remna siam tura ruwa manna siam hian Washington a inrem lo na pha don ni in alang ati. William Burns le National Security Advisor Jake Sullivan te chuan China lam hoyangai to awangin Ukraine a indo na hi rang takati to pandu lain Secretary of State Antony Blinken le Secretary of Defense Lloyd Austin te chuan Kyiv hi thlop lat an tum thung. Swiss chanchin bu chuan tun hnaya Rand Corporation in an report an ti chua chuaron puang ve boka. Washington chu Ukraine rama indo na rei takkal pui lo turin angen boka. Chan rang te ba kha chu tiang chuan US chuan China lamangai tua thei to don ani ati. Ukraine le Russia hian US rotna hi an hnol ni in NGG chuan a soya. Kyiv chuan engtiang po in an ram chan an tum lo thu an soya. Moscow po in ne na an chan nge an ringlat boka. Report chungchang zona changin UN a Russian Deputy Permanent Representative Dmitry Polyansky chuan Newsweek ne na he report hiang ai nom le ti in mase a hmudan Kim Chang ero a soidu lo thung. Indo na hi chuan in biak na alanga in biak na le minol pui hriat lova in biak na peace deal te an kalpui reng ti hriat a tha. In biak na du pol hi nei to le Russia Ukraine lama po anom ve renga. Mase in biak na chuan enge ra a chua don an chan that na tura ni don lo chuan rampan hi te hian in ram na kalpui an la hnial zel tuna phei chuan in biak na mumal taka thei talova in biak na a yen ral thuam thar cheleka ni ta zelani. Ukraine chuan attack guard thar an din. Kyiv chuan Russia ma chon turin lian tham zokin ruwa manna an siam ve meka. Mipuya campaign in thalai tamjok indona alut turin anin fui phur mek. Chumia tan chuan attack guard din in ziak lut turin an tlang outran. Kyiv chuan a mipui te chu Storm Brigade siam thara in ziak lut turin angena. Ukraine Interior Minister nathok mek Igor Klimenko chuan Sarkar chuan police officer ramreveng tu le National Guard member te chu he unita aru kol turte an ni don ani ati. He force hi attack guard tia vo ani a. Ukraine mipui tan mel mahne thei tura thinrim na mai sai na akan. Ne na chan ngei tum le inpek na tak nei te tan ruwa manani ti in Ukraine Minister chuan National Television a soi. Kumsang ni som palia ki faral thuam manga sarkar pai thla ka ni hnuwa. Thu nei tu thar te hian Ukraine sarkar thar hnol tu county chaklama helpol te dau turin. Ukraine chuan volunteer battalion tia an soi far right Ukraine nationalist te militia unit te chuan rin chan chun zomani. Chung unit te chu ral thuam rit tak man theina order pe kan ni a. Anhuwa National Guard din thar zinga heng far right group te hi da lu tel an ni. Chung ho chu Azov regiment mingthang tak te kha han ni a. Tuna attack guard din thar le a hian Azov battalion dam chuak tam tak an lut nga la. Attack guard hiding tu turte zinga mi an ni. Attack guard website a chuan brigade pariat recruit 10 an thlan thei tur li sa oma. Pakhat chu Azov ti ani. Klimenko chuan unit paruk chu National Guard te tana ni thuwa soya. Adang panhi chu police officer le ramreveng tu te tana ni thuwa soy. Deal tu te chuan sum le pai lama compensation social benefits le parks te an be sei thayanga. Chu baka mel machet na chang le ta Ukraine International Border him turin thapuyan tho don ani. Heti lai hian Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan journalist te hna Donbass chu Russia sipai ten an laven him kim lo thuwa soya. Chu wang chuan special military operation hi an la chun zom zelani ati. Mase Peskov chuan Ukraine ram mun hlui dang Crimea ven him na chu thataka ruwa manani ti in a soithung. Voin hi indoni zathum somli pasarina ni ta a. Indona sipai thi le ral thuam ti chet chungcha nga rampan hi report ai nang thei lova. Kan soito angin an chan thatna tur lam ho in report an pek ve ngai bokani. Ukraine Armed Forces General Staff chuan February ni li hian thupuan an naya. Russia chuan February ni somni palia a full-scale invasion atana tangkhan. Ukraine a sipai nuai khat sing ni sang kwa zariat som sari an hlo to tia puang.
report tarlan dan chuan Russia hian teng sangthum zani som panga armor fighting vehicle sangruk zathum somriat pariat lir thei dang le field tank sanga somruk pariat artillery system sangni zani som panga multiple launch rocket system zali somruk air defense system zani somni pani airplanes zani somkwa pali helicopter zani somriat pali drone sangkhat zakwa somnga pani le indolong som pariat te Russia chuan an chan to ni in Ukraine chuan an soi heti lai hian Russian Armed Forces te hian Ukraine combat aircraft zathum somriat pani helicopter zani paruk unmanned aerial vehicle sangthum pariat surface to air missile system zali le pathum te anti chiat sakve to bok ni in an soya tin teng le armor combat vehicle dang sangsari zasari somni pathum multiple rocket launcher sangkhat le pali field artillery gun le mortar sangthum zakwa somriat pariat Russia chuan anti chiat sakto ni in anin soi ve thunga Ukraine rama special military operation ne atangkhan special military motor vehicle zariat som sangriat zanhi somnga panga Russia chuan anti cheto bok ni in Konashenkov Russian military thupuang tu chuan soi ole indona chu atangin ni zathum somli pasari na ni ta a thil thleng tam taka Russia la min cholsan mayan latum si lova khotlang lam la in ral thuam pek cholsan an tum bik der si lova ral thuam lian pe ka wanga Russia chan let na lian tham tak ron thleng tur tenen maba ka kau hle chu chuan enge ngonga nei don ti tenen kim chang taka kan hriat theina in lo thlir zel don nia kar top chol man nuam vek ule